mun pakata chuan meiche pakhat chuan apasal ni om tak chu alo an khum ton tona apui khop mai fabian kamhangai lo che kamhangai ngai lo shrim che naw ka paipal awa chawa nei mai che kani a abak eng ma aum lo chu riang che helai hmana hian in kanei to lova chungkua kanei to heklo tu ma hi ka eng ma in ni to lo ti borborin anung lama local mek mi pa chu akoka ani hi kabil pathar ani hi atinghal bor bok tlangwa local thar chuan engkim pei felvek ani to ania ikal to ang miang alo ti ve zata mei chia po chuan a thalom tin fabian hena chuan katat engma ini to lo ti kha lo hriang che ati zuya fabian ero chuan nilo min kal san theilowang alo ti ve a ma se athu sei chu an ngai thak saklo tlangwal chuan mei chia hena chuan chulai mun chu san vat tur chuan alo tur ve reng bok nen mei chia po chuan na tha e mong tha le fabian atita a ma se fabian chuan khongain kalsu keima min ngai to lo ani poin ifapa tal hi chu ingai to lovem ni alo ti a afapa po chu alo tap ve fai bok fabian chuan afapa hena chuan tap su buite engkim a thale vek mayang atia anu pi lam chu hoi la in kal san chu khongai takin mirila ti chuan angen chiama ma se mirila chuan angai saklo abial pathar bula chuan kalin kar chunga chuan alu tadaya fabian le afapa po chuan ti thei an nei talo lungai tak chuan anu kal liam tur chu mituinen an thlir liam ta ani ama hun re lo te liam ta khan ki le lok taila chumini chuan fabian chuan afapa chu lo omin anu pui tan chuan ei tur tui hnai tak an lo siam saka tuna chuan engkim pei fel ani a inu lo ho hun chi kan ngak ta ti in afapa chu phur tak chuan alo hrit sara chuti mek lai chuan anu pui po chu aron hota anu pui mela chuan engemaw tak vei nei ni chuan alanga apasal le afapa amu po chu along mel view shan lo ani fabian chuan ilo thleng to mo kadu tak I chawem win I graduation day man na khan local ve ngai khachu kan dua ma se nang ma zokin apoi mo shan love iti wangin kan local talawa ma se hei ifa banen hian ei tur kan thei angin kan lo buat sei sakve chia hei hi tui dawin ei don nia atui view long mai theya ma se mangai na ne na kan siam ve nga tani hi o alo tisar sara anu pui ero chuan in loin ti boy du mai ani kha engma hi angai hleinem alo tia fabian ero chuan enga tinga chuting chuan isoi mai chulte reng mai tuna chuan kan thorim nara zong kha amor kan bok felveta a kan theyang to ka kan lom ve nge angai alom ente kadu tak ibola ka soi thin kha ila em engtik nia ma chuan kan in pek na le thei top kan suan hian lotlin na mel pin lamu tir ve nge yang kati kha di in alim khop mai anu peril ru chu engma a hreder silong anu pi po chuan ni e eng thil mo hi chu isei dik venom dona chuan hei ka graduate ta a loyar chu kaloni veta der mai eng po ni se min lo thiam lok mai te ka chaw e mai mudha chol ka do ni min lo ti boy mi su ati chun zoma apasal chuan mak ati ang reng khop mai eng om sia boi atia ma se mirila chuan chang lo fabian vek chuan afapa hena chuan boite lo thiam lo du lem su o inu kha a chaw deuh ani mai thei avain thakanga a chol hadam nuwa alo ki la mai don alom enro kan thil siam te hi a I chinanga tuyati ve khopang ti in afapa chu abele bora chutia asoi mek lai chuan anu pi chu alo ki le ta bek aron ak chuak tlat mai fabian po chuan alo ki le dermo ti chuan mak chu ati mel view mai bek alak zui bok nen fabian chuan anu pi chu lo be fatin kadu tak ilo ki le to mo mas engi om zia bek ter ak chuka tin alo zota mirila chuan he bek pekhi keimata ani hi fabian ngun takin longai thate he in hi ka chu sandon ani ati tamai fabian chuan enga ifiam thu em ni enga tinga chu ting thu te isoi chu ngata alo tia anu pi chuan fiam thu lo ve kati tak takane isoi ang khan nie tuna chuan ka graduate to a loyar kadita kanun dan phung po hi kati danglam ve angai to ani atle tamai fabian ero chuan
ilo tin thei nan khan kan pan in thei top kan chu dun ani sia kalo be seidana chuan thei top in lekha iziranga I graduate nuwa nai thokanga no pang enkol na konga te kan pan in thei top kan chu dunanga sumle paipo kan pan in kan thok cheu dunanga tin kalo ngai to asin ti chuan thatak chuan alo changa mase anupi chuan apoi khop mai fabian ilo se thiam do nia hetiang ranga nun hi ka pe to lo non dan chang kang jok le non dan dang lam sok ka du ve ni chumi mai pia chuan helai huna chen hi ka pe to lo vani inupi kan ni a mase enthil ma min ti sak thei ngai lo atile ta mi mai fabian chuan khang thil zong zong ka ti sak vek to nuwa chepo engma ka ti sak lo che ila ti mo enro heng thil eitur kan lo siam zong zong te hi mangai na ne na kan lo siam ani asin midang tel lovin kele ifapa chavin ti in anupui chu alo chang vele mase anupui chuan enga ma alo ngai lo mai po ni lovin thindim tak chuan plate chu alakanga abula chuan hanlei boin heng thil iti ve te himo sei chu heting ai tha ta po hi ka phu vel vem ni tuna chuan ka graduate to a lawyer kani to ang heng din hun niam lu ka din rang hi ka pe to lo lo tlem te nei in na I thok ve sham shama kam mo tak ngial po min phu su thei lei nem alo ti le zek fabian chuan engtin nge chuting chuan I tong thei zo tuna I lo tin theina chan kha kan ha tho wang ani sin chote chung chuan na niam lo tlem ti in ila soi theiamo alo ti vele a anu pui vek chuan tuna chuan ka mai ma ngai mai min tong khum ta lo he zirlaya ka lo tlin na chan hi tu wang ma ani lo thei patop chuwa ka bei na te zanu manglawa ka zir na te chu zok chu ni ka lo tlin na chan chu in nei tur siamin ka boi em renga in chung khur engkim ke en kolbok chumikara chuan thei patopin ka zir thina voina hian a lo tlin na ka mutani hi tudang wang ani lo ka thorim ra liao lewani chuwang chuan helai hmuna oma nun phu mol mang taka omrang hi ka bei to lo munda kain sunanga nun phung chang kang jok le mabak eng jok nein ka kaldo na ne atile ta fabian chuan longoi te marili chutiang chuan kan chunga itingot theilawang engtin nge khatiang khan iom theile ka thil zirlai ka chunjom lo na chan kha IRM izirlai izir chunjom theina turatan sumle pai kan mamoa sumle pai thok chok torin ka zirlai kha ka zir chunjom lo pha ani kha ei tu le thil dangte acha berber pek che ka du'a mase izirlaya sumtam tak imamo wangin khalama khan atam zok kan mang ta sia chuwang chuan ka duanga nom sapon ka siam theilo che ni kha ativeta thinrim takin merila chuan ato ke khating thil ka sei to su ka tum chu engma in adal don chung lo ka sei tak khan ilaka hian engma bei sei le du ka nei lova he in nge po hi engma du ka nei chung lo mundanga borok thar hip turin ka kaldon ani minon ti boy hau sung che mang thale atia inherin akal san tamak mai fabian chuan min kalsan not theilawang khatu so hi ngai thate mirila in ngai thate loading te atilom lama mase mirila chuan angai tu lo akal ngai chuan akal ngau ngawa fabian chuan umzui zelin kalsan lo tur chuan angen lom renga mase mireya chuan angai tu lo atopa chuan kongpui bola kar bola chuan anin phata chulai chu atira he video lo in tan nakha anita ani mireya chuan fabian hena chuan ihun khoral to su engtin pon min ngen mala kalo kir to don lo isa thiamem kadu le mamo hi nang hian min pe theilo atir tang rengin ka phuang tokin enkolna katong ngai lo atile ta shep mai fabian chuan ka ngen non le angche mireya khongai takin kalsu min du to lova min mangai to lova min ngai to lo ani poin ifapa hi enla ani tal hi chu ingai to vel vem ni ti in angen non le ta nase mireya chuan ngai tu ngai hleinem ama enkol turin apa I omolong kan pani enkol hi itan chuan a har salu tu kani kha chuwang chuan ifapa kha lo enkol la atok mai ke chu min enkol tu tur midang kam to e atile mak chuti lai chuan kar chung lo thu mi pa mireya bilpa ni om tak po chuan
alu chu alo bu ve hut ngot Fabian chuan kan mamo chelo Mireya ati le lai chuan Mireya chuan alo au khum tuar ngoi to ro tong to su alo tia abial pa po chu kar tang chuan alo chuang hal Fabian chuan Mireya khongai kan chu ko in mangai na kha aum ta ti chuan beidong tak chuan alo zot chulai tak chu ni atira kan mu Mireya in apasal Fabian nena ka mangai lo che ka mangai ngai lo che naw kalo pailak lo awang mai chawa nei chekani ati lai tak kha Fabian tele Mireya te an boi loi lai chuan nula pakhat chuan asira tang chuan alo thlir ve reng Fabian in kallo tura angin lom po chuan Mireya chuan ngai thak sak tu lovin afa no pangtele apasal chu tlangwal a santa ani Mireya le abial pa te chu an tlan liam chia ti chuan ama a lo thlir ve reng tu nula chuan Fabian te pa fa riluna taka thingte chunga lo tap zoi chu aron pan fata chunu chu tudang ni lovin Fabian te thenom nu alo ni Fabian an hena chuan in time ingatinga khatikhan in om thor u kalo ping chu o ti chuan azot ngal mola Fabian po chu loading in kan lome ati sapa chunu chuan inge thilom zia ti chuan azota Fabian chuan a engelove chung ko thilani alo tia nangma zoki engatinga heta hian kamu dai cheya ti in alo zot leta e chian chan ma chuan no te chu an tap leri anan thlem le te a nula chuan nimin khan Mireya in voina a graduate tur thukha min chila chumilom pui tur chuan kalo kala tia alo chan chuan Fabian chuan apui hle mai chu a thei don lo ani mele Mireya chuan min chu santoni alo ti sapa nula chuan engtin moi ti in makti mel tak chuan Fabian chu azot let ha a o animo kalo ngai to mi alova engtika nge alo kir le ang poilove zanlama kalo kal le mai don dia ati chunchama mase Fabian chuan zana po om lovang alo ho to don lovani tin alo chang le mase ingatinge heta nang ni la om box sia intel lovina kalti na emni tin nula chuan azot non le Fabian chuan ife thiam lawani kha mundanga zin turinemo leng turinemo min kalsan anilo ka fapanen hian min chu asan zo kani ama en kolnan ka thei top ka chua mase chu atok zo lawani ativeta a Fabian le nula chu engmachan antiti nu chuan Fabian chuan apoi ka ti le ana ka ti ber zo ka chu ka thei top chu in atan ka thok vesin shum takin hun amangang ti ka lawa wangin University a ka zirlaite zir chunjam to lovin ama enkolna na kathok ve a mase hei min rul le dan chu heting hi ani ta si atile sap nula po chuan ni keima angai po hian kalum hu vesin I thei to pin mirila tan na I thok thin ti kalo siani ati lai chuan no te chu alo tap ta rai mai Fabian chuan mutadoni karing in lama kan mutange idole milozilu ta che in lama kan ti chunjam donia ti in nula chu asoma nula po chuan alo shelem lo ti chuan in lampan chuan anin zui ta a relo ta nu chuan no te po chu amahil ta pon lama lo ngak ring tu nula lama chuan Fabian chu alo phaile a ngai tam ta chu alo dil phei mol mase nula chuan alandan mai tang po hian ifapa chu I mangai hle ni in karia pathatakin I ti chu a thiat reng mai boxi mase khret hiam lovani engwangin nge mirila hian achu sandai chani kariat thei chena thei pato patna thokin thatakin mirila po hi ian kol thin ni in kalorisia te in azot ta phong ngai Fabian po chuan adikalom thei patop chu ka chu ave thina ni mase khret hiam lovani khoilaya khan nge ti sual kanaya ti diklop kanai na lai heting hian thutluk na asia miusi lekhate azir zum zel theinan ti in University tangpo in kabang hil ania ka thei pato patha chuan ken kolven in ka ria kima po in thei hil thak khopin atan le kan fa patan ka thoka sumle pai atlak chamlo nan ti in thile thawpol tak met maven ka bai ve thina sin mase kare thiam lavani ati chuai le tarai mai an thanom nu po chuan
nia kalau shove ni helai mun in lo om chan thir atang khan anu fatan thei patop ichu thina engma ti dik lo inai karing shan pa lo ma se in mi zia en ang lo de ani mai thei ilut nahi aria thiam pui lo che ni in ka ria alo ti ve a ma se lungai su pathian in athla thlam ho lawang che nakina mai chadang thadau ila tong le nge nge yang lo ti chun zamin anui ver vara Fabian chuan kanu pui kha ka mangai em ani angai po ka ngai ngotang ma se enge ti thei kani chuan le ka pom mai lo chuan ka thei to pin na ka thokanga ka fa pa hi thei top chu in ken kol silian don ani anu in du lovin kalsan ma se engma tla cham lova siam hi ka du ani chumi ba ka chuan ka fa patan hian pachonum tak nei ka du bok lo ti ve in anui lui de usaka nula chuan ani le engtin nge ni ta ang na tokai chuala in ifa pa hi tunge lo om sak tang chele tuna chuan mireya om to bok silawa ti chuan alo zot le Fabian po chuan lie hei adi khop ngai aboi thlang don khop mai nawm tu mantom de ule ka char tur te ka chon mai ngai don ni ani lo chuan ka lo tam bok silawa kein manage theilawang alo ti ve a nola chu han ngoi wang wangin reilo ta nuwa chuan alo tong chuak vele a nie itan chuan boi thlang ve khopang rom hana engamo siam angai ni engpo ni se poiti lo chuan ifa pa chu kalo sak theng che kalo sak mai don chem nei ti chuan azota Fabian chu alom khermai tak tak mo anti zeta ma se ai thlashung deuh ani kalom lu tuka ma se itan harsat na asia mai mayang che ti kalawani alo tia nola ero chuan siam shan lawang ka manalom inna kal chungin khoi khoya emo kalote hoipui thinanga remeti phut chuan kalo sakang che ati le ta ka chuan Fabian po chuan kalom lu tuke kalom tak zat minti sak thei don phut chuan naktu ka tangin minti sak mai ta che naktu daria ta chang o alo ti le wata aphur khop mai nola po chuan ole daria ta chi kalo thling don nia alo ti ve bok Fabian vek chuan ole kan hathok kalo ho vele kan hena ka hroile wat zel don nia ati le nu chuan nula nen chuan in ko in nula chuan a ho santa a nula in akal san nu chuan Fabian chuan pathian hena chuan lom thu asoya min tan pi awangin lalpa kalome min lakal san lawani ti ka hria pachatak kani anga theito pa na thokin ka fa patan hian chuanom takni katumang khongai takin min puyang che ti in ka fa pa voina tang hian nu tel lovin nunbul kan mang chho tan don ani a khongain nangma om tu laka fel takin ilo om don nia ati sap sapa atu khochu alo varta Fabian chen omnu alison pochu ahun taka chuan alo thleng chata insiam sa veka lo omto Fabian chuan lim taka lo lomin afapa omnalam chu alo ko hu vata Alison po chuan mi pano pang chu panvatin lim tak chuan alom hala Alison lo thlenta ka chuan Fabian po chu man mo tak chuan na thok tur chuan achuak tanghal chumini ni leng chuan Alison le galeto te chu in omen an ni ma saber ma ni se har chatna an nei lo lim takin hun chu an mangdun ani chutiang chuan kar khat lai alo liam vele ta akan hi na ni ma sabera chuan Alison chu alo lang tahau lo mai le mangang takin Fabian chuan enge aom zini ta kan ha a katlai mai don alo kal thei don lo ti na em ni le ti in abuai ru khop mai afapa chu enin ka fapa karma sa chung sum khan thu ilo oil of em ni ti de chuan anzota galeto la chu alo ni ver ningot mai si avan bui thak em o kan ho tu ten hun thatak min siam saka kalom em lain he tiang zong hian kachunga alo thleng le don em ni tia ariru ha taka ai ngi to lai chuan Alison chu kong khara chuan aron lang ta hol mai karon thlenge tukin chu kan huan lama boina chete kan naya karon tlai chit ani min lo ngai dam te aron tinghal zung zunga anui var bo kalom hle mai kamhole chachu kafapa hi enkol ahar deu anga ilokal du to don lo emo kalo ti manasin Fabian chuan lo ti in
hadam ta song song ang chuan alang ngal Alison chuan teulo mai enkol a har salo reng reng vantir kau no pang ang mai alo mani tia Fabian chu lo changin anilom ni kanote ati zau Alison thil soi chu hrethiam ve ni om tak chuan galeto po chu alo ni le vera vera chuta Fabian chuan Alison hena chuan thilpoi mo deuh mai hril tur che kanei sin alo tia Alison po chuan engthil nge ni min han hril vatte alo ti vata Fabian om dan chu angai that thlak chi lo nge thil thalo lamem ni ti in azot chunjama mase Fabian chuan nilove thil thalu tuk zokani alo ti le dai thum si ani chuan engthil nge ti in Alison chuan alo zot le vata Fabian chuan karkalta chung zong khan kai ngai to chara chara thutluk na ka siam ta ane ka zirna ban san ta kha ka chun zom le ang kan hathona kan pu te po in rem min ti sak boka ka zirna ne na in su boi lo turin kan hatho hun po min siam nem sak don ani atita amala chu alim mel ema Alison po chu adang chuang lo alo hlim ve em bok in pa fa tan sel po achadon lutuk thei top i chu don nia kalom pui tak zet che alo ti ve a Fabian po chuan kalom lutuk ke Alison nie isoyang khan ka fa pa hi ka ngai poimo ber ani a ama wang hian heting ril ru po hi kapule ta ani ti vele in mase thil pakhat a oma chu nia ni dang a in kalo hotlai de ulek ai thin dona ti in thlung tak chuan a soi chun zom aom zia chu Alison po chuan alo hrithiam viau mai lungai reng su ifapa chu kakota da mi ala thei top i chu don nia iom lo chung zong chu kalo enkol zelang tia alo chan le ta ga chuan Fabian po chu alomin a hadam ta khop mai le nikhat chu Fabian chu a hna tang chuan abang ma hle a an in lu na tur get a thlen don trap chuan kongpia motoron ding dat thom chu a hri a hoile thuai a bei sei lo dawin anupui mirila karatanga lo chuak zan chu amu a rang tak chuan apan tavat ilo ki le tamo kamangai kan ngai lutuk che asin nang poin min ngai ve tho hi karing rengani engkim theing hila bultan chale tora ilo ki le hi kalo bei si reng asin lo ti in anupui amule chu alom khermai mase mirila ero chuan insum te Fabian nie ka fa pa mutura local kani ka ngai khop mai khoyange om ti in azot ngala Fabian chuan in lam chu ko mu zo pa in ina a ome alo tia chuti lai chuan Alison chuan kaleto chu alo la om me ka Fabian vek chuan kan hatho chungin kan thenom nu Alison in min lo om sak thina achunga po kalong khop mai ente du tak hunrem chang deuh mai kanaya wangin ka zirna po kha ka chun zom le asin ti in phu tak chuan alo sil le sara mirila ero chuan alo ngai thupui lem lo avalom ve ti chau chuan alo chang ka fa pa chu mu ka du ati chun zom le a Fabian chuan han huro muturin kadang thei hlei nem che ifa pa ani alom alo ti le vat nie isoi dik chia ka fa pa ani a kadu hun huna mutur hian kalokal theya mindang theilo rengani chu isi a alo ome tia lo chang le makin afa pa mutur chuan mirila chu akal tanghala Fabian po chuan azui chauhal mirila le Fabian te lawin zui chau chu Alison chuan inatang chuan alo thli renga aril ru chu anuam chi alo ani na taka chuan Alison ril ru hi Fabian hian a hrethiam mi alo ane mirila chuan afa pa chu hanlom velin ilo tha em te chu antivela Alison po chuan mirila hna chuan chibai lai ilo ki le to mo alo ti ve bok mirila chuan nia hei i muang hian ka fa pa muturin kalo ki le ani hi min lo enkol sakna kalom hle mai ma se hei tuna chuan ka oma ilo wa ho thei to ang ati tadai mai le Alison in makti taka mirila a en lai chuan Fabian chuan nie Alison ka fa pa min enkol sakna zong zonga thinlung takin kaloma tuna chuan hei am enkol turin anu alo kir to alo ti ve bok Alison chu ashil hain a khongai thla khop mai alu chu bunghatin nie ole kalo vo ho ange atia galeto chu hanchuk zawin
thatakin ilawin enkol don nia ati nu chuan mirila chu mel ram ramin akal santa a Alison kaliam nu chuan Fabian chuan afapa chu apan vata boya enro khi min huturin inu alo kalania angai lutuk chea hanti in Fabian chu alim lemai ti chu asiat Alison po chuan afapa chu ran pan vatin nia boya kangai khop mai che anlo enkol thala mai che ti asiata alom lemai alo ti ve a Fabian chuan anupi hena chuan kan hena chengle tura ilo kir hi kan fapa po alim le ang ti kachiang ani alo ti chuan mirila chuan ante Fabian thil irachiang lovani chiang takin ka shelang che longwai tharo helai hmuna hian in hena chengle turin kalo kir lo ka fapa hi engtin nge omzel engtiangin nge ilo enkol ti hi riat ka do wanga local mai chau kani thatakin ilo enkol ti ka sia tuna chuan ka ha po dame alo ti dai mai Fabian chu ashil hain makati mel khermai chutimo mirila chu idu thanamo helai hmuna hian localin kan hena lo cheng le turin ilo kir le emo kalotia ani lo ti na animo alo ti chuai raya mirila chuan ka hil ching view chain ka ria isiat khadik helai hmuna hian engma ka nei to lova enge karon ti toang tin baka ka soitak khan bial pathar ka nei to a tuna phei chuan kan din mun atha in kan borok po atha khop mai chungte ani lai chuan inwangin nge helai hian karon chene du te lulang alo tile ta Fabian chuan engtin moi soi helai hmuna hian ifapa no pang te a chenga angai em chesin hemi ringot po hi lo ki le na tlaka ingai lawamo ti chuan alo zot ve thung mirila chuan ka mu e ka re e ma se adin mun chu athat viau si hi engpo ni se ka fapa mutura local kani angin ka muto boka takal to ange ka fapa lo enkol nan paisa ka pedon sia amamo opiang ilo le sak don nia remchanga ka local le anga paisa karon pele don cheunia kha laro tin paisa engemo cha chu ape a Fabian kanin mu chu alo mong hlemai tin afapa lam chu ahoya among thata Fabian chuan mirila chu out chun zamin min kalsan to su khongain tingro ti chuan angen chiam chiama mase mirila chuan ran hoilet sai po arel to lo avoi ni na tan Fabian te pa fa chu kalsan annile ta riluna le beidong tak chuan Fabian chuan afapa no pang te hena chuan avoi ni na anita inu chuan avoi ni nan in kalsan le ta ti in amit tui chu afar zoi mai ente fapa heng sum le pai mang hian I manga inate ingai nat nate ingai dam nate lei thaya ai ngai ani hi ka fapa ante engtin ngai inu hian heting hian kan chunga ati thei kan ngai si hi ashelavani tero antile a mase lungai reng su ka fapa ipa ko oma thei pato pin na ka thokanga engtik ni ai ema chuan inu hi ala in chir khopang ati veta atu kho alowar chuan Fabian chu a ina tang chuan chuakin in pakhat chu akikar karmai anunga chuan pangpar athukro chata mase chana a thailo kongkhar chu an kiknon le a reilo tan nuwa chuan Alison chuan kongkhar chu alo hongta o nangini mo Fabian heta ta engei ron ti chuan azot ngala Fabian chuan nia Alison nimina thil thleng chungchanga khan ngai dam dil tur chain kalo kalani ti chuan alo chang mase Alison chuan eng chungchanga amo ngai dam dil na tur engma aum lo kha alo ti thung Fabian bok chuan nilove Alison me chefel tak ini a ka fapa min enkol sakdana te mangai tak takin ian kol ti hi ka mua ka hri ani chumi awang chuan ichunga hian kalom em ani ati le lai chuan Alison chuan ni e khami chungchanga kha chuan adi kalom ifapa hi ka khongai mai pi lama mangai tak takin ka mangai ani afelin abul anuam kati a kanin enkol thei hi kalom khop mai alaka engma harsatna kanei lo ti in Fabian atong chu alo po cha saka mase tuna chuan anu alo kirle to a anu nge chuan thajokin a enkol thei nge yang ati chunjoma Fabian po chuan nie chu ke point ka ngai dan ani
kan hne na cheng le turin alo kir em ho kalo tia ma se kati suan ani van doi thak takin akal le to avoi ni nan min kal san le ta ani afa pabula minit nga chi hun arun mang ti chuan akal le ta ani ate choi le tarai mai engemaw chen an ti le nu chuan Fabian chuan ngai dam dil na chuan Alison hne na chuan pangpar chu ape a Alison po chuan lom takin alo pom chumin ho chuan Fabian chuan zanri an ina ei tur chuan asom hala chu po chu Alison chuan alo nar lem lo chumin ya tang chuan Fabian le Alison te in kung kai na po chu aril chau tula Fabian po chuan a thenom nu le thianang chau chuan a en tabik lo an hun ol nei apiang chuan an pathum chuan hun an mang ta thin ane nikhat chu Fabian Alison le Galeto ta chu Fabian ina chuan omin Alison le Galeto ta chu an loin omal mala Fabian ero chuan lungkham nei mel tak chuan a phone chu abi le zau thin hun engemaw chen hnuah chuan Alison chuan chanchin engma al omlo mi ti chuan alo zota Fabian po chuan engma al omlo hei ka check thina eng thil ma thleng aloron omlo ati mek lai chuan a phone chu aron rita chata notification engemaw tak chu alo thleng ani Alison chuan beise nei tak chuan Fabian chu alo thlira Fabian chuan a phone chu lau thong tak chuan a hong a thutna tang chuan a zuang tho ta sok mai le kapase thatakin kapasani tin a university result chu Alison hena chuan a rilta Alison chu akua thlop Alison po chuan kalompuya che ka thinlung takin kalompuya che i phu tak chet ani thei pato pini chuwa i thorim nate pathianin mal asom che ni alo ti a chumini a an hlimna angtluk reng chuan tun hmalamin voi khat ma hlimna an la tong ngai lo tuna chuan he result hian kanun phung a thlak dang lam ton ta ani engtiklai ma in mingkal san ve ngai lawang tiro ti in Fabian chuan Alison chu azota Alison po chuan lungchim takin kakal san ngai lawang che alo ti ve a kum engemaw zat aliam le hnu chuan Fabian a compound chunga chuan meiche pakhat chu ama chawin in thlasun hmel zet chuan alo teilu trak raka in chunga po lut ngam lo chuan po na tang chuan Fabian chu wa nakina chuan Fabian a kong khar chu alo in honga tlangwal pakhat chu alo chuak ta hlol mai chu pa chu Fabian a alo ni ozong to lo tu tak chu ni mo chu nu chu tu dang ni lovin Fabian a du lova kalsan tu Mirila kha alo ni Mirila chuan chu pa hena chuan min lo thiam la sar helai hmuna hian Fabian muturin kalo kala ti in alo bi a chu pa chuan Fabian amo han ti in an ngai tu wangwanga ngoite kavan shmai lo ve ti chuan alo chang Mirila chuan ani mo engtin nge ni thei helai hmuna hian a cheng thina he in hi a in ani thin alo tile a chu pa chuan ngoite ole ka hrele sie Fabian a ka hrialom mase kumeng mazat liam ta khan lai hun hi a chu san to ani ti in alo chang le a Mirila chu a hril hai hle khoilai hmuna nge akalang le ti chuan a phun sep sepa chu pa hena chuan akal na hun tur om angte shemialem le ti chuan azot le ta tlangwal chuan hein hi ni ama inani a manchoin kalu ho ani che thei mayang a address kalo hril don chem ni ti chuan Mirila chu azot let vele Mirila po chuan khongai takin mutual ta che ati nu chuan chu pa chu local nain Fabian in address chu Mirila hna chuan a hril ta a Mirila po chuan a phone a chuan a chin chiamal mal chumin hu chuan Mirila chuan chuin chu chho sanin Fabian a motor chuan tlangwalin address apek na lampan chuan akal ta trau mai le RCC in lian le moi tak changkang tak ma chuna dinga a phone chu an en non le thin chulai mun ngei mai chu Fabian address chu ani ngei mai boxi in bun hnai te a chuan avakal phaya a phone chu an en non le address chu ani ngei mai boxi chuti rualin he in hi alianin ato mel ro bi mai boxi amoi em mai le ngala hetiang in changkang taka chuan Fabian chu a cheng lo to pang
khatlang wal khan address dik lo min pe ani nge yang ati lai chuan sut moi tak ha chuan Fabian chu alo kal ta zan mai mirila in Fabian alo mu chuan makati khop mai Fabian alo tia Fabian po chuan thatak chuan lo changin miru helai huna hian enge ron ti don le ti chuan odam tak zaum tak si chuan azota mase mirila chuan chang talo chuan khating thomno I ha kha enge omzia ti chuan azot let ta zoka aum dana chuan Fabian chu alanga isan lo melang reng khop mai Fabian po chuan hunaliam hnem ve ta hle mai tero khati lai khan thutlu na dik tak kalo siam ni in alang ti chuan alo chang ve dai bok mirila chuan ani chu elai huna hian na itok chin ani mo ti in alo zot le Fabian chuan nilove ka hilang chakhan zirna kha ka chunzom le a ka fa neya kan klasa athiam berpol kania thudik tak chumo katan hian fani na khong hi ain hong pop pop ani bere ti in alo changa mirila chuan ani chu iwani hle mai in ha thona te an fel hle ani angmo khatingang te khan in chei theya ti in alo zot le chuta Fabian chuan thil hi I hre thiam lo ni in alang tu hnuaya ma ka thok lova he khopuya company lian bera hian shareholder lian ber kani ti in mirila chu arhil fiata mirila chu o animo ti chuan aphun tani ania taum dana chuan azak nge ain thlasung ti po a hriat mai theilo Fabian chu lo tong le vatin helai huna hian engti turin nge I lo kal le ifapa muturin emni ti chuan azor zuya mirila chuan nie o ni thawa chumi pia chuan nangma betur chea local kanima azok iom na hluya khan kalosong hasa chea helai huna hian iom thu min lo sila tin Fabian chu alo changa mase Fabian chuan engma seidun tur kan nei om ka vasalo ve lo ti in ka fapa po ngai thu angai love tuna chuan skula a om mai kani ti in alo chang fel et mai keipo office kal turin ka chuak to a mase document poimo ka thei hela wangin lam turin kalo kir le ani ti chuan hei hi ka in ani hi atita mirila chu aming zaw ko in thiam lo le in chirmel tak chuan Fabian hena chuan thil poimo deuh seidun kan ngai ani dik tak chuan Fabian hun har sa tak ka to kani ka kok puipa nen in huthiam lovin na sa takin kanin ti boya kanai zong zong ka chan ve kani apoi ka ti khop mai Fabian ke ma thiam lo ve kani khatiang khop khan min mangai chung khan ke chuan enga ma ngai lo chen ka fa pa nen ka chu asan cheu ani a apoi ka ti Fabian inga idam dil tura lo kir le kani a khongai takin min ngai dam theingem kan chung ko a hun man le kha ka du a chen ho le ka du ani atita engtin tak Fabian chuan lo chang mo alo ngai dam le mai ngem mase Fabian chu alo zor to big lo mirila hena chuan atlai to ngai dam dil na atlai to ani chung ko dang kanai to kanu pi chu mei chadik tak ani apasal kanina angin za takin min enkol china min bechin kathil tina kongtin renga theitop chuin min pui china kadin mun chet lai ber po in min kal san lo ka hlotlin theinan theitop min chu pui sok thin anu ngei po ina adu lo akal san ka fa pa chu khongain da ka tho chungin alo enkol bok chinai ati chuan mirila chuan engthil ngei soi omzia chu ke hi ifapanu kania sin chuti chung chuan chung ko dang ilo nei mo ti chuan Fabian chu an chu sal velani chu ajak lo pa te Fabian chuan adike ka fapanu chu iningei mai anu ini angin I mu hi ka phallo ngai heklo mase I hriat ve tura chu ama enkol tu hi apa kani atan thei top chu in na ka thoka tuna chuan engma mamo anei to lo amela tha in ni tin mai hian alian tula afing tul bok khavela hian apa bak midang tu ma mamo anei to biklo alo ti ve mak mai mirila ero chuan hlata ka tangin ngai dam dil tur chein kalo kalani a khongai takin min tha thiam la min ngai dam sham ro Fabian alo ti le a Fabian chuan ka ngai dam dei to chelo mana khan ka ngai dam to che ma se chung ko din le tur chuan atlai to lutuk alo ti khum le ta
chuti lai chuan meiche pakhat chu no te pom chung chuan in chunga tang chuan alo chuak thazan jana apasal chu aron pan vat dutak tungani hei hi ti chuan azot ngal in ma chon zonga andin ta ka chuan alison le mirila te po chu anin thchiang hle mirila chuan Fabian an hena chuan Fabian min han thil fiate engwangin nge henu hian du tak tia akau che khano te kha tu no te nge atikha kha a asaklo vena sama ma khop mai Fabian chuan thil diklo omem ni du tak min te ve thei tur chu ani alom achan chu ani hi kanupui ani a anau te pom lai hi kan fa ani bok te in mikila chu a thil fiale ta fak mai nei chesak theilo lutuk kom lo chungrem changa lain kapasal ilo thlem velamo zana pakhat mai nei na nge te in merila chuan alison chu a an khum ta chiam mai le ma se alison chuan ente merila han hnial voi chiam na chan tu che kanain ka hrelo nang chuan I pasal chu po ni lovin I fashin ngei no te po wak vai turin I kalsan ani kha galeto kha lo ompui lo taila Fabian hian na athok thei hau lawang chu ka hria ka khongaya chu wang chuan ka thei to pin kalo en kola kalo tran pui thina ni chutianga ni tin kanin hu ta ka chuan Fabian nen po kanin nel so tiala kanin kara indu na le in hmanga ina alo piang ta a tundin hune kan thlingta ani ti in alo changdam dap thung thinrim tak chuan Fabian chuan engtingin nge khating khan I tongam jok alison ni soi kha thildik tak vek ani min du lova min kalsana I fapa point angai che chu po chu isia chung ko dangi dina ke hian chung ko dang chu kadin thailo big donem ni ativet phiar mai mirila chu in chir lema se engkim atlai zo to Fabian khoi takin heting hian kachunga til su thil thei ni lo khoi takin local ro galeto nen kat bathumin chung ko thar idin leng u ti in Fabian chu athlem le ta ma se Fabian chu alo nui ringot ateulo mai minen da che kanupui hi kovela mai chefel berle chaber ani hi kong engkima ka hnung adol tla thin chubaka chung ko hlim tak kanibok eng aya nge ani chu kalsanin inhena chuan kalo kalngot na chan tur chuni ti in azot let vele ta khau mai ama a mikila in Fabiana achana nang chi kha ani Fabian chu ron tong chun chum le in apoi ka ti khop mai ifapa chu skula kalmeka helai hian omlo ani nakina arancha ilo kalnon le maidonia milo hrathiam lokte ti chuan alison nen chuan mikila chu an kalsan ta daya mikila chuan nilo Fabian nilo loading te kathu soi ngai thate ati chung po chuan Fabian chuan an get chu akhar nan tamak mai tu na zat chuan mikila tan du thlantur kongdang a om talo athil ti sura chu aseng ta ani he khovela kanum chung hian riluna taka in siam he pathian in adu haulo kandam lai la hian pathian jil hauna kandong le thin tuntumatan chuan khati zong kha nele ta se clear tu te in zawai chunga lon thu kasoya zanin hun mannom le vek ole